tlai office ban hun ani to a ro asur chera ro asur wang ani ma na kongpuya lir thei tlan chu an tlem hle a ni dang chu ni che chu tiang huna chuan motor anin pel so thin ani nga ya chutia in lampana muangcha nga atan mek lai chuan theilo Peter pakhatin kongsira a motor ke chia lo buai pui lai chu amu thei maya khuwa thim to bok nen chu Peter chetvel dan atang chuan tran pui tu ama mo hle ti chu hai rol ani lo abula chuan kar chu ati dinga man mo takin a chuka kapi nangma pui tur chein helai muna hian kalo kalasin pon hi chu vot mai kar chung so lum nuama lo va thu jok ta che engpo ni se Brian Anderson kani ati so chuan siam that na chu athok nga la reilo te a siam zo chu ani dera Peter chu lom khermai atan siam that har sa ti a hria motor ka siam na mun la atlan pel na arei to si a tunang tlai to taka ro sur kara le ngal lungsi lo zeta taxi lak mai alo ril ruk mek laya tan pui tu an mu hlau chu lom soi le theilo hian aman ani ber mai rut let ve achak zek po chu a om viawa ani chon phur le lom ti hriat tak hian poisa engzat nge kape kang che engzat po ni se kape em ang che ain phal tak zet ani a motor ke siam na lama ro asur bok nen a hu de hluama ain ti nal ve te reng nen a ber pheng phung boka nui sang chung chuan engma angai hleinem karil runom nan tal engamotal chu kati turani don nom ni engtin emotal rul le chahi kaba in ka hria anti po chuan engtin emotal min rul le tral idu chuan tran pui mamo ngoi ni ai riat imu vele min lo ngai tu chukla chumi chu itan pui jok do nia atita a Peter chuan engamotal tan pui ve ain huam te reng nen amin thei tak ngang si lo a chuan in thiam lo tak le in tharung tak chuan chu tiang chuan ka ti ange luang takin le ti in anin ka san thei da ram ani atlai to boka Peter chu a motora chuangin anin lampanin ain kal chuak ta a reipol tlan lo ti chuan arila tram tana chuna thil ei bak thil dang engma a elo wang ani ber reipo ala tlan lo ti a chuan arila tram tana chuna thil ei bak thil dang engma a elo wang ani berang cafe amu masak bera achola alu deu chau ti a waiter chuan asam hu hruk ro na tur towel aron pe a aron pe tu chu en mai po in anau pai chu thariat emolai ani to ti a hre thiam maya achan chu naw alo pai ve to thin wang ani chu tianga naw hrin hun trep to in nilenga waiter na ala thok pe chu mak ati zok hiala anau pai lai te po ati hre chuak waya chu tiang huna to chuan chetvel harsa in indi mangai hle to ani ma se he waiter hi zong na ala thok ani sia amele chezia chungun takin an clear train me chepa ngai tak ni hian a hrebok si hetianga naw nei trep to ale ngal in hlo du na ala nei chu enge mohar satna anei ani an ring ve ngota alai natin a khongai ta hle maya tan pui dan kong an tapta ani ai zo chuan dollar za apea waiter chuan poisa kir tur anoi amurem chan mai lo wangin poisa noi zongin abuai dewa an zon tak chiam nu chuan adu angzat kir tur chu amuta rama poisa kir tuma avalet le chuan Peter chu alo kal dai to a hil hai kher mai pona man mo taka chuakin Peter chu avazong ngal thuaya phak chi zia zang ani to lo beidong takin cafe a chuan aluta Peter thil eina vel sengfel tuma a chet vel lai chuan nepkina thil engemo inzia ki amua amita la riawa chutiang chu ala tong ngai si lowa nepkin chu ala a thil inziak chu a chiara chu thil inziak chuan aril ru a khoi ngang aniang amit tui atla hial ani tiang hian alo inziaka engma min balo keipo hedin muna hian kalo om ve to a nichin lok khan
tu na ka tran pui ang che che hian tu emo in min tran puya he ka thil pek awang cha engemaw min pek let ve idu tak tak chuan ka ti ang che che hian iti ve donia he hmangai na hrui hi ti top tu ni mai rawin lo chun zom ze lang che do kana thleng kum chu alet ling zong hian alo hu maya an keu chu dollar sing khat lai mai alo da ani ati tur ang angte lim takle thatho taka ati so chuan in lampanin a hoa athil ton chu oi harsa ti hle ma se atak nge ani tlat sia engtin nge Peter Khan poisa amomo sia riat jok di angai tu newa an follow piang mai tur enkol na tur atan suman nei box si lawa apasal ril ruha dan tur te chu ariat thiam pui hle ani mase tu na chuan Peter tran pui na awangin naw nei na tur poisa chu anei wang to apasal mu fat hil chu achak to kher mai anin chu atleng ta apasal a ho to ti riat awangin room chu apan ngala apasal chu tui takin alo mu hil tlat mai athil ton chu hril chak le ma se jinglam hrila akhek ta zoka hlim takin apasal biang a chuan a fopa zoite in engkim a thavek mayang ka mai che Brian Anderson ati zo chuan thlamuang takin amuve ta siai ya hei hi ringnun ani tlat sa pho chuan you will get what you give anotia adi khop mai ringnuna kan pek zat zel hi kan dong le don ani mel thil tha kan pek chu nem le thil tha vek kan dong le tanga thil thalo kan pek chu nem le a thalo bok kan seng le ang ringnun hi bum na ne na kan man chuan bum na kan na lo chuak anga rinom na ne na kan man chuan rinom na in aken tel thil tam tak kan lo thuang midang ta na kan man thin chuan midang hi kan tan an la ron thok chuak ve ang diriam takle musit takami te kan ti fo chuan eng tik nia emo chuan diriam takle musit takin tu te emo chuan minati ve don ani lo vek chuan kan fa te emo kan tu te a emo chung thil kan lo ti to te chu a thleng nge yang lo nei tu chuan atu ang zel a seng thina chutiang che chuan he ringuna po hian kan tu ang zel kan seng don alo ni reng mai idon du tur milin ringnun hi tu ang che Isaya bung somthum patum chang kata chuan mi rok iban huna rok ilatok ve anga vervek taka iti zo huna ichunga vervek takin antiang maloti ani